Hostel hrang leh tih buai dan. Ziaktu Johan Ralte Kawlni. Tuna kan sawi tur hi true story ni. He ka thusawi tur hi hlauhawm lutuk chu ni lo mah se, a mak em avang leh ka nuna ka tawn vawi khatna nih bawk avangin ka rawn tarlang ve dawn a ni. A hmasain kei hi Lunglei veng pakhata awm ka ni a. Lungleia school tha leh lar pawl tak pakhata class 12 kan zir laia kan hostel-a thil thleng mak leh a hnu thlenga min um zui dan ka rawn tarlang dawn a ni. A veng leh school hming hi chu sawi a rem lo avangin ka rawn tarlang lo mai ang. Tin, ngaithlatute zingah hetih hun laia lut ve emaw, hre ve emaw in awm chuan keimah tawn dan leh hriat dan ang ang te ka rawn chhawp chhuak a ni tih min hriat sak dawn nia. Kum sanghnih sawma rawn inher chhuah chuan nu leh pa tam takin an fate tan school tha zawngin an buai luai luai a. Keini thian ho pawh khawnge kan zir zawm ve ang tiin kan inrawn khawm ve nak nak a. Chutih lai chuan kan luh tumna kan sawi ruk deuhah chuan class tena kan classmate te luh ven lo tum nual bawk nen pawl 12 zir zawm tur chuan kan lut ho leh nual hlawm a. Tichuan hlim tak leh nuam ti tak chuan hostel run chu kan han bel ve leh ta rawi a. Hotuten felin chawhmeh lam pawh lo tha bawk a, a nuam phian mai. Hun a kal ve zel a, kum tawp lam August thla chu kar lovah kan lo chuangkai ve leh ta reng mai. Tin kan hostel neitute hi Kristian chhungkaw tha lutuk an nih vangin kan thla pawh muangin nuam kan ti hle a, engmah ramhuai leh thlarau sual lam chu ngaihtuahna a leng lo a ni ber e. Mahse hun a lo kal leh hret a, kan hostel awmna hi veng bit leh changkang ve tak mai a ni a, a bul velah pawh in a tam khawp mai. Kan awmna hostel ah hian ground floor ah thingrem leh bungraw dah khawmna awmin TV awm nghal bawk a, a zau nuam tawk hle. Inthiarna leh bathroom a awm nghal bawk a ni. Tichuan a chung chiah ah hian big boys, mipa lian deuh, tlangval chin deuh kan mu a. A chung berah hian kan naute ho, mipa naupang ho an mu ve thung a ni. Tichuan ral muang taka exam tur te inbuatsaih a kan zir chhoh mup mup lai chuan kan hostel thenawm velah chuan mitthi kan nei ta zeuh zeuh a, ka hriat theih chinah pathum chu kan nei hman niin ka hria. Engmah ngaihthat lohna leh harsatna em em pawh kan neih phah chuang lo a. Mahse kar hnih khat a liam meuh chuan thawh leh ni zing tuk khat chu lehkha zir laiin kan thiante pahnih chuan Nizan thawm kha in hre ve em? A rawn ti ta mai a. Kei lah chuan meng phawk hru chuan, Awi awm loh lutuk, chutiang engmah thawm a awm lo. In hriat sual mai mai a nih chu, in beng chhe ri nih chu, ka ti tlat a, mahse an tang nasa mai si. Kei pawh chuan chhungril takah chuan awihna chin chu ka nei ru tho a. Mahse, a tawngtu nih ve loh chuan awih mai a harsa em a ni. Mahse, a kar leh thawh leh nizanah chuan a vawi khatna atan ka nuna ka la tawn ngai loh thil a rawn thleng chho ve tan ta a ni. Zan dang ang bawk chuan lehkha zir zawhah mutna te siamin fiamthu te kan thawh bawrh bawrh hlawm a. Tichuan a tam zawk an muhil reh fel tawh tih Dar 11 leh chanve velah chuan khawlaia ui ho chu hlauh nei tih hriat tak hian an bo in an u ta chuah chuah mai a, mak ka tiin ka ngaih a tha lo ru hle mai. Tichuan le, thawk leh khatah ui ho thawm chu reh ta duak mai. Chu veleh inhnuai bathroom chu inhawng ri ta tual tual mai a, thawm chu ka ngaithla reng a. Ground floor atang hian a chung ber thlengin khang lai chuan thing hmanga siam step dawh chhoh vek a ni. Tichuan le, step chu zawi te te hian a rawn rap chho ri them them a. Step bul maia mu kan ni bawk nen hlauhna leh khurhna chuan min rawn luah khat a ni ta ber mai. Ka bula mu ka thianpa chu a muhil tawhin ka hria. Ka sik char char a, ka thlan vek tawh. Tichuan thawk leh khatah rawn tlan chho thutin a chung ber naupang ho mutna ah chuan vawi hnih tlang kualin rang takin a rawn tlan thla leh a. Mut reh thep thawp lai ni bawk a, bengngawng lo tan chuan a thawm a ring tha duh khawp mai. Chutihna ka laiin zawhte hram nasa mai bawk a. Chutia rawn tlan thla leh chu a lian ho zinga meng panga vel lo la awmin rang takin an um thla a, kei pawh an hnungah chuan ka inperh tho ve nghal a. Mahse, inhnuaia thingrem dah khawmna bulah chuan a thawm a reh hmak a, amah taka pawh kan hmu ta lo a ni. A hnuah chuan kan thian thenkhat te chuan zana thingrem inhlap ri vak vak te leh thawm dang an hre thin a. Kan thianpa pakhat chuan zan laia amah chauha inhnuai bathroom a zun laiin a hnungah palian pui dum vekin a lo nghah reng thu sawi bawk a ni. Hetiang a nih reng tak avang hian keini pawh chuan ngai a neih chu har kan ti hle mai a, mahse lo kal hun bik leh chet hun bi nei tih erawh chu kan chiang tlangin ka hria. Thian thenkhat te chuan hmingte lo phuah sakin Pu Thawma an vuah hial a ni. Tumah a mimal ang leh buaina lian tham a siam lo avangin kan hostel neitute leh warden te pawh kan hrilh duh ta lem lo a. Kan hostel bul hnai vela mitthi awm te kha a tu ber nge hrang ang tiin kan sawi luai luai thin a. Kan warden pawh chuan a hnu fe ah a tawn ve ngei thu ti hian a sawi ve ta a. Zankhat chu in muhil tui hlawm khawp mai a. Chutih lai chuan mak tak maiin ka muhil thei tlat lo mai. Ka beng bulah hian eng nge sawi tih hriat theih si loh hian min rawn hrilh ru leh thin a. Hlau hle mai la, ka inti pachang thei hram hram a ni e, tih thu sawi ve bawk. Tichuan hun leh ni te lo kal liam ve zel a, board exam pawh chu tluang takin kan zo ve thei dawn ta reng mai. Chhuah dawn zanah chuan tute mai pawh chu kan hlimin kan phawk lek nasa tawh mai a, a thenin mobile phone ten lo call ru hman tawh bawk nen kan hlim hle mai. Zan a lo rei a, kan mu reh leh ta duak hlawm. Hemi zan hian meng ve dang an lo la awm em ka hre lo. Chutia chhuah huna awm dan tur te ka suang tuah neuh neuh lai chuan step ngei mai chu a rawn rap ri leh ta them them mai le. Inthlahrun hmel tak hian a rawn lawn chho zel a. Ka rilruah chuan hlauhna aiin thinrimna a rawn lian ta zawk tlat mai. Chhuah dawn zan thleng a min la rawn tih buai le? Tih pah chuan ka khum bula chapal chuan ka vawm ta vak ringawt a. Mak tak maiin a reh zui ve nghal mai bawk. Kha kha hostel a kan awm chhunga kan intawn hnuhnun ber a ni ta a ni. Tichuan hun lo kal zelin hostel kan chhuahsanna pawh kar thum vel chu lo ni ve ta reng mai. Zan khat chu football final ka en chak si a, zan laiah inkhel en tur chuan keimah in ka meng ve ta ran a, ka chhungte chuan muhil tui tawh hle. Inkhel an tan hma deuh chuan current a rawn thim ta mai a. Rei vak lova rawn eng leh a. Mahse thim leh nghal zuk avang chuan ka hlau rilru bawk nen chuan kan unau ho mutna room ah chuan ka va mu ve ta daih a. Nau hmeichhia pahnih ka nei a, khum hran an mu ve ve a. Tichuan mutthilh tum chuan ka mit ka chhing diar diar a. Awi! Chutah le, he chanchin ka buatsaih lai ngei pawh ka hmul thil a ti ding sung sung thei chu ka hmu ta. Vawi leh khatah hlauhna nasa takin min rawn luah khat a, ka khum bulah chuan mi pakhat hi rawn vei ta chher chher mai le. A pate lo a ni tih chu thosi len kar atang chuan ka hmu thei. Ka au chhuak lawk thei lo va. A hnu rei vak lovah chuan ka au chhuak ta vak mai a. Mahse au pangai ni lovin khami zana ka au zet kha chu kei ngei pawh hian a mak ka tiin ka sa chhe rak hi ni tawp mai. Tichuan ka nu leh pa te lo tlan phei nghal vatin tawngtaina ten nei a, thlamuang takin ka muhil ve leh thei ta hram a ni. Mahse kha thil kha chu keimah chauhin ka lo hmuh aw zawng lo mai. Ka nau chiah ka khum sir ding lam zawk a mu chuan a tukah chuan, U Mama, nizanai khum bula palian deuh ding kha tunge? tiin min zawt ta mai a, ka hlauhna ti zual teh mai asin. Tichuan zanah te hian hlauhna vangin ka chhang harh leh zawk zawk thin a, a chang leh ka muhil ngam lo thin. Chutianga rei tak hun ka hman hnu chuan Pathian chhandamna te changin ramhuai leh thlarau sual ho chu ka lo hneh thei ta a ni. Lalpa ropui ber rawh se. Ka thil tawn ramhuai ziaktu Atea 27. He thil hi tak ngeia ka tawn a ni a, a ni leh kum ka chiang chiah tawh lo nain kum 1995 atanga 1997 inkar bawr vel kha ni tain ka hria. Keimah tawn ngei a nih vangin han ven thawn tur vak a awm lo bawk a, a veng hming leh khaw hming te a nihna ang angin sawi mai ila chhang e. Kolasib veng laia tun hma deuha UPC mual an tih thin, tun hnua veng hlun an tih taka kan awm laia thil thleng a ni. Kan naupan laia thil thleng a ni a, sawi tan mai ila. Nikhat chu mahni chauhin inah ka awm a, hemi ni hian khua nuam lovin ruah pawh hmi seng seng a, chhum pawh zing nasa hle a ni. Hetih hun lai kan ekin hi Mizo pa ekin kan tih ang chi, lei laih khuar ang chi kha la ni a, a bangah pawh buara kan hmang mai a. Tichuan, chhuna mahni chauh ka awm lai chuan ka inthiar chhuak chu inthiar tur chuan kan ekin lam chu ka pan a. Sawi leh lawk ila, kan ekin piahah hian ro hung hung khat a awm a, ro hung piahah chuan indang a awm le a ni. Tun hnuah hi chuan he kan inkawtah hian kawng an lai tlang tawh a, rawhung pawh kha awm tawh loin ka hria. A thlang hi kawngpui, highway, a ni a, kan in atang pawh hian a hmuh theih vek a. Tichuan, chutia ka inthiar lai chuan kan ek inthlangah chuan thawm ka hre ta a. Ka hriat dan berah chuan mihringin a hnah thil ro kan rah rik ang hi ni berin ka hria. He kan ek inthlang hi kham awih ve tak niin mihring pangngai tana rawn lawn chho tur chuan beih ve fe ngai ang. Tichuan thawm chu rawn ri hnai chho zel a, ui emaw ran dang emaw nih ka ring mai a. Tichuan thawm chu rawn chho zelin a thawm leh hnim a rah rik atang chuan ui emaw ran emaw chu ni lo tih ka hre thei tawh a ni. Ka hriat danah chuan mihring ke hrut chunga zawi te te rawn kal chho hi ang ber. Tichuan thawm chu rawn hnai zelin kan ekin hnung chu rawn thleng ta a. Sawi tawh angin kan ekin bang hi buara mai a ni a. Tichuan kan ekin bang buara chhanah chuan a ruang am chu ka hmu thei ta a. Ka hmuh danah chuan fit nga emaw, fit nga leh inches hnih thum vel a nih ka ring. Tichuan ka awmna atanga ban phak maiah chuan Zawitea ke hrut chunga rawn kal chho hret hretin kan ekin chu pel chiah tih chuan ekham nghalin kan in lam pan chuan ka tlan chho nghal a. Hetia kan in lama ka tlan chhoh chhung hi second sawm atanga 15 vel lek a nih ka ring. Kan in atang hian kan ekin hi feet 20 bawr vel chu nih ka ring. Tichuan kan in atang chuan rang takin kan ekin lam chu ka en chhuk nghal a. Mahse engmah hmuh tur a awm lo. A biru niang han ti dawn ila bihrukna tur hmun a awm si lo. Hnim to te lah chu ngal chen lek lek a sang an ni bawk si a. A kal liam hman aniang han ti dawn ila kal liamna hman a awm si lo. Chu bakah kal liam hman tur chuan a mual a han thui lutuk a. Hemi tum hian naupang te ni mai la ka hlauhawm ka hre lo va, mahse mak chu ka ti ve kher mai. Vawikhat leh pawh he kan inluah kan luah lai tho hian a ni. Tukkhat khua chu var tawh a, mahse ni la chhuah hma si hian a ni a. Ka zing zun chhuak chuan min ti harh hlawl mai a. Sawi tawh angin kan kawmthlang hi highway ka tih tawh kha. Tichuan leikapui atanga kawngpui lam hawi zawnga ka zung chu kawngpuiah chuan patlingna tuar au ruah ruah ri hi ka hre ta a. Mak ti takin ka thlir reng a. Ka hmuh danah chuan rul hi kawngpui lai takah khan tlengin chu rul chu au ruah ruah ni berin ka hria. Tichuan au ruah ruah chungin kawngkawiah chuan a au liam ta a. Tun hnua ka ngaihtuah hian upa tena thla ai an tih ang chi, anmahni hmuh theih si lo a, mihring na tuar au ruah ruah thin ang hi nia nge ka ti ta a ni. Vawi khat leh pawh ka zan mu chu ka muhil tep tawh tih hian ka meng leh diar diar chu tu emaw ka hmelhriat ni si lo hian hnai set sawtah min lo melh kur mai a nih chu. Rang taka mai mi chhing leh nghalin hemi tum hi chuan ka hlau ve deuh nge ni ka inlukhup thlan nasa kher mai. Kha pa kha mihring pangai ni ta se engtin nge zanlaiah kan bedroom ah khan a lo awm ve rih ngawt thei ang. Mikhual lah kan nei bawk si lo, a mak tih mai loh chu sawi tur pawh ka hre lo a ni e. Vawikhat dang leh chu hemi kan in ni lo, in dang kan luah laia thil thleng a ni a. Kan unau hi pathum kan ni a, kan upa ber hi hmeichhia niin kan milai hi mipa a ni a, kei hi naupang ber ka ni. Tichuan kan upa ber hmeichhia leh ka nutei, ka nu nau hi khum khat an mu dun mai thin a. Zan khat kan mu fel deuh chiah tih hian kan upa ber chuan min rawn ko a, ka mut hmunah chuan ka lo ei ve mai a. Tichuan a tuk zingah, U, ngatinge nizan khan min koh vak a? tia ka zawh chuan ka u chuan, Nizan khan ka hlau lutuk, ka rawn kohna chhan che chu kan khum mawngah khan nangmah ang chiah hi ding reng a, in hmel te pawh inang vek a, nangmah emaw ka ti a. Chuan ka ko che a, mahse i khumah khan i lo ei leh daih bawk sia. Mak ti tak leh hlau tak chunga ka nutei hnenah, Enteh sawpa saw tu nge? tia ka nutei lam ka hawi, kan hawi let leh chu a lo awm tawh lo reng reng a, tiin a hlauh thu chu min hrilh a ni. Ka u hi hetiang ramhuai lam hlau ve tak hi ni a, hemi tuma thil hmuh pawh hi sawi bang thei lo a ni.